samhul pha thla ni lai ni kan lo thleng tarang mai tunlai chu Israel le Hezbollah indona te Middle East buaina te kan tar lang thina he channel tang hian regular takin kan ngai thla thina ni kha tun tum chu US in than lam kan hoi ve le thunganga kan thria tengin US presidential election US president in than pui chu tuna hian nei than me kanita a an boruak po sang chho hle maya Republican President Donald Trump le Democratic President Kamala Harris te chu in bei ber an nia khoi jok nge ne na chang don chiang taka hriat hlei thei ala ni lovani New Hampshire khopui te nau taka voin lam anni huna zanlai pel khan vote thak tran ani a hei hi US a vote thak masak ber na ni a hriat ani kumsang ni somni palia vote thak na masa ber hi Dixville Notch ni in New Hampshire hun pakhat ni in helai huna hian vote paruk chawo oma vote ruk chawo oma President Louis Donald Trump le Vice President Nilai Kamala Harris te hian he vote hi anin sem vote ruk chawo om wangin vote hi chiar ngala nia dar som pani le minute som khan official te chuan final count hi an naya Trump hian vote thum la in Harris hian vote thum mala boka hei hi US President in than sang hi somni pali in thana vote lang masak berna an chiarna masa ber ani bokani New Hampshire North County biala unincorporated township latak Dixville North a hian mi paruk chau voter an oma voin lam khan anni huna zanlai pel nu lok khan vote thakani he khua hian kumsang khazko somru ka tang khan zanlai pel nu loka vote thak hi an ching tana kumlikal ta khan chuti laya Vice President lo ni to Biden chuan US le Canada ram ribola khote nau taka hian vote nga alo mutoa khamitum khan Donald Trump kha Biden khan an ne ani kha kumsang hi somni pali president in thlanna result hi engtika nge na yani don president thlanna thren khata chuan atuk zinga emo vote an thlak zo atanga rivaklova chiar thin te ponia tunruma hian state tam taka tunruma hian candidate panhi te hi khoi jok nge ne na changtu ni yang ti hria thiam har satna state engemaw za ta oma Democrats Kamala Harris tuna Vice President le Republican Donald Trump President hlui te chu kar tam tak chung in beina lian takan kalpui nuwa mi puite ngai dan puang chuak turin voin lam hian vote manga chin felani don ta candidate te in be big na state engemaw za ta oma heta hian a hne tu le a chaklo tu jok vote hi in thlau viau chuan a chaklo jok hian 50% aya a chak jok aya a mutle mani chuan vote la hi chiar that le thei ani don bokani kumsang ni le som hi kha chuan a margin a chaklo jok le chak jok vote mu zat % hi za pakhat point pakhat borvel chawin anin thlawani dan lama har satna po thil om thei ania Republican te chuan in thlan ma a thu boi za chuang an the lut to ni in an soya heng zinga hian voter eligibility le voter roll and call dan chungchanga complain atamber thil dang ti khotlai theina tur vote la chiar ti khotlai theina tur engema po thil thleng thayania atlang point in thlannia vote la te hi election day a vote la te hi chiar masakan ni thina hemi hu hian early and mailbox angchi te challenge vote angchi te chu chiar le ni in chuta chuan rampon le sipai vote thak te po te la tual chung in thlanna a thok tu te chung te chuan mimal vote te an verify an process an chiara hei hi canvassing ti a hriatani ballot verify na hian vote thak zat le active voter zat te compare ania ballot paper maltin chu adik nge diklo ti te anen fia zel boka in millawo oma piang in chui chian turin an da rang zel bok ballot cherna hian pakhat zel electronic scanner da ani in an result chu tebule tin an da zela thilom dan thren khata chuan manual count nemo thilom dana zirin manual count nemo double check angte po kalpui ani state le tol chung tina hian canvas a hian tu tinge tel thayang ti te vote thak dan tur le engpat nge mi puitan honani ti te party observer ten vote chiar dan te anin fia dan tur te chuti nga enroll tur chungchang te po dan khau taka kalpui vekani
President thlanna result hi dodala ni chuan enge thlengang diktaka vote la zong chu final result ta telani nuwa electoral college ti ariat process aum le a state tina hian electoral college vote rang a theya hengte hi president siamna atana kauri tu tak ani bok kumsang ni somni in thlan kha chuan December ni som pasaria electoral college chu chhiar thei tura process ania hemi hu hian US Congress thar kha January ni ruk sanghele somni pakhat khan thu khomin electoral college vote chhiar ni in president thar chu annem het ta thina ni kumsang ni somni in thlan pui zo khan Trump hian kha apum do lova Trump running mate JD Vance le Capitol Hill la Republican hruai tu ho tu berber te chu an chak lawani chuan result hi an pum do nem ti zo na chu chiang takin an la chang lo president inauguration hi engtika nge kalpuyan yang president thar hi tu zok po ni se January ni somni panga a US Capitol complex ground a lak lu tum ani dona US chanchina president lak lu ve som rukna ani dona ni e huna hian constitution vonghim turin president thar chuan thuwa ti amanga chumin huwa chuan lom lu na thu soi inaugural address anei chhun zom don bokani US president somli pasari na thlanna tura hian American maktadoi za somriat paruk chuang chu vote thak theyan nia engzat parsen nge vote thak don la hriat lovani hetila hian Trump le Harris te anmani tantu media rang te chuan bias takin thu an vor dar thina Trump tantu te Harris tantu te an media te puanda nei nanglo thin hle ti kan hre ome sang hi som hi in thlan don khan ke ni misote na kan tran Donald Trump chu tling nge tur khan ngai ania chutiang chuan Mizoram media rang le pro Donald Trump media te puante la khomin chutiang chuan mi puite chuan Trump chu tling ngai tur khan an ngai vek ani kha amai ro chu thilom dan kha tiang kha ania Trump khan atlin lo na kha apom du lo ani kha ingtin nge tun tuma hian result hi aron her chhuale don a hriat lova ngainom chho viau don ni in a hriata mi puite pon kan ngei ven tlang hle maya he channel atang hian kan ron update ve zo to tura nga yang US president lo tur hian khovel ram rang sarkar US ina tho puite le economy mai ba ka security ya hung tam taka nei chawa abegin hriat ol sam taka chuan Russia Ukraine ituna hian an in do meka akum tel fe an in do ta a Biden administration chuan NATO thian tenen Ukraine an puidan chu kan threto ome Ukraine ta na suman pek chua hi dollar tluk le ding on somruk borvel zetatling to ani chutiang khop chuan Biden hian Ukraine hi atho puya atrana tranpuina tam taka petoa ral thuam lian tak combat tank te air defense tha te long range missile long range rocket angchi te chutiang chuan ral thuam hlom tak man tam tak Ukraine tan hian a petoa $1 billion somruk chuang aluang ral to ani hei hi Donald Trump chuan US sum sen hi asoi sel fova president kani chuan darkar som hi pali chungin Russia Ukraine in do na hi ka ti top thei ti hialin asoi cham chi ani kha chutiang ani awang chuan Biden ani to lovin Trump hi president ni ta se Russia beina Ukraine na ma chhon na konga hian ngong lian tak anei ngal thei turangai ania Ukraine ta na US paisa dollar tluk la ding on tel luang ral soi sel tu Donald Trump hi a president ani chuan Ukraine in do na ngong lian tak anei do na engtiangin nge Ukraine hi a en kol don sum a peto don lo nge ral thuam a peto don lo nge ti te po chu ngai dan thei ania khotlang tran puina tel lo chuan Ukraine hi tlom sa Russia bel chung sa hani ringot maya chutiang chuan akum tel fe mai khotlang ral thuam mangin khotlang puina awangin Ukraine hian Russia hi a bei thei chawani chuti mek lai chuan Israel le Middle East lam Israel Iran Israel Hezbollah Israel Hamas te tuna hian boina lian tak an nei mek ti chu kan hre ome keini channel hian kan puang na sata viau maya US hian na satakin an tran puya Biden administration hian Netanyahu sarkar chu an tran pui ti kan hre ome hei hi US policy ni sa hrim an Middle East foreign policy hi manatangin
Israel ne na thian that na lan tir Israel ne na in thian that na lan tirin le tho ho na thatak nei an lo ni to a Biden po hian na sa tagin Israel hi chu apui ngei mai tuna Iran in Israel a bei le theina tur October ni somni paruka Israelin Iran bei na phubalak na Iran sipai hun laka bei pui thlak na Israelin a kalpui nu khan Iran hian lian tham taka Israel hi bei an tumani kha Israelin a bei ni chuan Iran hian a changlet ngei don ti kha US hian an thria a kha wang khan Iran bei pui thlak na ron kal le thei laka Israel ven him chu US chuan a ti tura ngain chu anin thian that na lan tir na le helai Middle East an foreign policy vonnun na tur pakhat ani boka chu wangin US in an lati ngai lo an air defense tra the tan ti terminal high altitude area defense the tan ti chu Israela an suan lu turup maya battery pathum lai mai battery pakhata hian launcher paruk omin battery pathum ani chuan launcher som pariat borvel Israela chuan omdon ti na ni chutiang chuan battery pakhat en kol turin sipai somko panga borvel omin sipai jathum borvel zet US sipai Israela chuan thet en kol tur an lut ta ti na ni chutiang khop chuan Biden a sarkar hian Israel chuan puya thet mai baka Mediterranean tuipuya te Arabian Sea thlengin Israel veng him turin US chuan indolong hoisar tak aircraft carrier ranti thlona tumle thlo chua theina ral thuam hlo om tak bun na ang chi te tuipuya chuan an bo phek tir vung maya achunga chuan indo thlona zatelan ther fur boka chung indo thlona zui tu football field pakhat ai lian te destroyer ranti te chu an ngir khup mai boka chung ai te frigates football field pakhat ang tiat vel chutiang khopa longro puile ra phlak rual te patrol vessels tenen US indo long rual te chu Mediterranean tuipuya inral ring takin an omani kha chutiang zong malak na chu Biden na order le Biden na pompuina approve na vekakal ani a hewang hian Biden na sarkar po hian Israel hi an tho pui tha hle ti chu a hriata amai ro chu Netanyahu nen hian a mimal taka in amaero chu Netanyahu nen hian mimal taka in muthiam lo na an nei le zeu thin ni in media tam takten an puanga ril takero chuan ke ni chuan kan soi thei mai lo anin muthiam lo na pakhata an soi chu Gaza a Philadelphia corridor a Israel sipai chhun zom tum na kha nia kha US na ruam man na asiam Israel le Hamas inka hai thuthlunga khan inka hai thuthlung US na ruam man na khan he corridor Gaza le Egypt inka ramri chulai inkalpona Philadelphia corridor chu Israel sipai te chuan an chhuwa san turani ti kha US ngai dan ania an chhuwa san lawani chuan Hamas lam hian inka hai khana yan du lat lawa Israel lam hian kan chhuwa san chuan Hamas te hian Egypt atangin ral thuam an cholu tanga mamo dang an cholu tanga an in tuai thar le anga Israel tan hlo oma an ron Israel tan hlo oma pol hlo taka an ron indin chuak le mai dona chutianga ni chuan kan malak na kan operation hi kumkhat borvel zet kan local pui to hi a hlo cham le mai dona ni ti in Israel chuan Philadelphia corridor atanga sipai lak chhuwa chuan du tlat lawa hi amma in Netanyahu hian la chuak turangin Biden bula hian lo soi to ni a soyani a amai ro chu Netanyahu hian hetiang hian harsat na asiam le ta ka wangin Biden hian do helu tuk ti in a soi hial ni in media then khat te chuan an report hial ani amai ro chu an pani inkar in mu thiam lo na engemaw a oma wang main ram le ram inkar in thian that na chiat na khop ero ani lo thunga chutianga Biden administration in Israel a thlop lai chuan Donald Trump chu Biden ai ma Israel thlop tu turle an thawang ho thei turangai ani tuna hian Iran lam chuan Trump president ni hi an du lo hle a Trump hi tun president in thlanna hian a ron tling mayang ti hi Iran lam hian an hlau hle ni in media tam tak tanan puang a chan chu kan thret vek to ang khan Trump president ma saklai khan Israel nen tho dun na thatak an na ya indona lian tak ero a chuak lo thunga indona lam ai chuan Israel le a thenom ram te in rem na chu Trump hian a ron hoitlat maya Abraham Accords te siamin chuta chuan Israel Jordan le Egypt te inkara in rem na normalization hial Trump chuan a zia sakani kha ama ero chu Iran chu na takina vo thunga Iran IRGC commander
kasam salai mani chu Baghdad ta azin la in airport Donald Trump thupe kangin MQ9 Reaper drone mangin an kapa an kap dar vek nge azung buna tangina ma ani ti an hrechuak thei chawani chutiang khop chuan Iran laka khan Trump kha aranga Iran khan an hlau leya phubalak nge kha an tuma amero chu atak taka asasia an ngam le lawani Persian Gulf US aircraft carrier alem an siama chu missile mangin ne so takin an bom dara kha Irani US laka phuba an lak na tur le US an vau khana ania amaero chu atak ram thlen an ngam talawani mase Iran hian artal dan chi khat chaw om lo ti hi an thu puyani a ama ina director US meu bei chu ti chi angai lo te po aniang a helpol khoite chaksokin tuna hian a thuam thara tuna Israel boina berpo Iran helpol tho pui te chet na wang hian ni bera country tangin Gaza Hamas te hi Iran chuan ral thuam tam takan pe a training an pe sum le pai an pe a tin Lebanon lama in khwar Hezbollah po Iran hian mana tang to in ral thuam alo pe to a training boka sum le pai nen Syria hian helpol engemaw zat an oma Hezbollah te firfiak dang te po an ni Iran hian Hezbollah le Gaza helpol te ral thuam a thon lu tur hi Syria lama hian a kwal lut masa a Iran atangin Syria hian tuipuya tangin Hezbollah ho man tural thuam te hi tol le thina niya chutiang chuan Israel hian Syria lam hi khat tokin mana tang khan in do thlona mangin an lo chude ureng to a hei hi Hezbollah ral thuam lut tur Iran ina Syria a chhop Israel in do thlona tena an bom chiat du wangani chutiang chuan Iran hian be pui thlak na a helpol khoi mangin an kalpui ani a Middle East boina po hi akai kuang ber chu Iran ani ti lo rual ani lovani mani October ni somhi paruka Israel in Iran beina a chan let na khan Iran chuan lian tham taka Israel laka be pui thlak na kalpui tum thu apuang ani kha US President in than November ningam ma nge ya che dan tum thu te kha an puanga amaero chu vo in ni thleng chuan Iran in Israel laka phubalak na retaliation akal pui thom hria talani lova nimin thleng kha chuan Israel be nan ral thuam hlo om jok tunma a an laman ngai lo Israel voi ni an be to a ral thuam an laman lo ral thuam thar hlo om jok an man tur thu Iran khan an ron puanga kha video ma salama pok an tarlan to kha chutiang ral thuam chu eng ang chi ange Iran hian an soi lo na a ral thuam hlo om jok ti chawin an tar langa ai nga po chu ni se Iran hi chuan chet ala tum ve fana engtika nge che don ti ero achiang talawa chanchin kan ngai chang zel don nia engpo ni se du tok le photila video dat le ka inga US in than bo ruak te Middle East boina te thuthar te Russia Ukraine in dona te kan update chhozel tura ngai la thuthar ber hre turin he channel hi hin lo ngai chang zel don nia mang thale photule